Chuvang chuan Pathian chuvei bukna hun kan nei leh zung zung anga, zung zung tih lemah thinlung takin Pathian kan pawl anga, darkar leh ni hian min nghak si lova liam zel si a hman hlel taka Pathian chuvei buk hi kan tih tur a ni. Kan hun te hlanin Pathian hma tawngtai ni kun ang u le. Chungnung ber min hmangaihtu I zangaina duam tak mai te Lalpa min chantir leh tak avang hian lawmthu kan hrilh che a. Kan tam lam leh kan tlem lam Lalpa i en lova thinlung taka nangmah pawltute hneh chuan i ropuina i lantir mai thin. Zainah pawhin i ropuina leh i thil tih thei min hmuhtir leh la, damna famkim dik tak min thlen leh la, kan do tur te, kan beih tur te kan hriat thiam theih nan fina thinlung min pe leh turin i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Ka rilru a lo lang lian em em a, zain sermon atana ka inbuatsaih deuh chu Efesi bungruk chang 12na an chhiar ange. Hei ka tarmit hi a lo thleng hlei thei lo va, naktuk lamah te an lo thleng turah kan han ngai a. Bible chhiar te hi ka harsat riau mai a, min hrethiam dawn nia YouTube a lo thlirtu te pawh khan. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna leh thuneihna leh he thim chhunga khawvel roreltu leh van hmuna thlarau sual awmkhawm te a ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawh in din nghehna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Pathian ralthuam tih kha kan hmang a. Umm, lo lut zel rawh u. Zainah hian ka rilru a lo lang lian em em chu Pathian ralthuam tih hi ni a. Hei ka nunah pawh hian ka inteh thin. Lalpa i ralthuam, Lal Isua Krista ralthuam i hmang lo ila ka chau che tawh ang. Chu chu tawngtaina a ni. Zainain kan bual te chu lo chak hle mah sela, kan do te chu lo chak hle mah sela, Lalpan a hneh thei a ni. Zainah hian helai lo inkhawm te, Tawngtaina in bul tan rawh u tih hi ka chah duh chu u ni. Hei mit tha loh zia hi a hrawm khawp mai a, a nuihzat thlak bawk a, a thinrim thlak awm bawk sia kei pawh hi. Hei in hmel te pawh hi chiang fek fawk a han hmuh chu ka chak khawp mai a, tunge hmai hlai deuh ber ang aw tih te pawh hi hmuh hi chak awm khawp mai a, ka hmu fiah lo chu ka hmu phe vek chu ni. A chhan chu hmanzanah sawi tawh bawkin zawh te vir la tuk maiin a ka tarmit leh ka chawhmeh tur ka saros min ruk sak daih mai a. Chuvang chuan hei ka meng te pawh hi a phili deuh mai thei a, mahse naktuk zanah chuan fiah takin inhmel te pawh ka hmu thei tawhin ka ring a ni. In mit a tha a, lawm thusawiina tur hi tam tak in neiin ka hria. Mitdel te chan ka ngaihtuah thin a, thianpa mitdel ka nei a ni. Kan inkawm ngei em em e a nung an kan zui thin a, a mitdel ber hian min tih der reng zel mai a ni. Tum khat phei chu tawlai lir kan khalh a, Chumi tawlai lir kan khalhna chuan ka khalh ve duh ti tlat mai mitdel chuan umm tehkhin thu ka hman duh vang sawi chhuak ka ni aw. Ngun takin lo ngaithla ula enge ka tehkhin tur. Tah chuan le kei lah pek chuan ani leh khalh ta che ka tia. Ka nau hian a u hmu thei si lo a tia a, a khalh thiam a niang ka tia. Kan ring ve ringawt a, kan an khalh ta a, kawi hnih pui kan tlan lo reng reng. Mi hrui zik peih, mi hrui zik kawr khehna peihna hmunah kan tla lut a nih chu. A na em em mai ni. Chuta kan sawi chhan chu. Keimahni hian Pathian min hruaina kal tur ni si hian hremhmuna min hruai theitu a mitdel lamah hian kan kal thin a, kan ring leh thin. Kan man thiam em? Rin loh tur kan rin avang hian kan che sual a, kan tlu a, kan mang a, kan buai leh thin. Hei kan chi a nih angaiin ka hria. Zainah hian kan buan chu van hmuna thlarau sual awmkhawm he khawvel thim chhunga roreltute ti tlat mai. Satan hian kil tin hi a chawk buai tawh a, ram tin mai a chawk buai a, min ti buai nuai nuai mai a ni. Chuti chuan tunah hian ka sawi leh ang, ka sawi zel dawn. Khawvel hi a chakna chupin a boral mek a. USA ah te chuan tunah hian chips an tih hi an hmang tan tawh a ni. Nakinah chuan Amazon pawhin an hmang dawn. Dawrah te pawh an hmang tan tawh tunah chuan. Chu chu an kut phah khan tin an khawlah khan tin an va hmet an va dah mai a, engkim a detail kha lan khami hmang khan thil an lei tawh a ni. Nakinah chuan chungte chu kan la ti ve ngei ngei mahse Bible chu ente ti an kuta maw an chala maw chhinchhiahna zaruk sawmruk paruk a tih kha a hnai ta kuar mai ni. Ration in lak dawn pawn kut zungpui in nem thin tru. Zainain hun tawp hi ni tawh tak zet a, he kan hmelma pa hian mihringah thiamna te a ti pung a, chu thiamna chuan Pathian lampang min hawisan tir tlat mai. Phone ni se kan nunah a bet tlat mai a, amah chu Pathian thunung zawk hi kan nunah a bet tlem em em a, hei hian mihring nun a khawih chhe tak zet a ni. I phone kha hman dan tawk thiam ang che. I phone khan hrem hunah a hruai dawn che em? Chuvang chuan tunah hian Pathian ralthuam famkima kan inthuama kan lak hi a ngai tawh tak zet a ni. Chu chu tawngtaina a ni. Hei kan rawngbawlnain thil mak deuh deuh hi kan tawng thin a. Lalpa ropui nan kan puang a. Tum kha chu kan thian pa pai a tawng thei miah lo. A mang hi ang em em mai ni. Ta chu kan inkhawm mai an room ah ka va lut a, khawnge Lalpa nena i dil tiang tiin kan tawngtai a, ni hnih a tawng tawh lo a ti. Ni thum vel biak pawh khan engmah a chhang lo. A mit ringawt khan a chang. Kan tawngtai a, zanah kan tawngtai a tuk zingah a tawng ta nih chu Hallelujah! Ka thianpa chu lawm em em a min lo zawng a, chutah chuan tiin a ti, Ka pa tih ka koh khan min chhang lo fa, ka rilru hi na em em a ti. Chutih chuan Lalpa pawh hian ka fa lo kir rawh, min chawimawi ve rawh a ti kan chawimawi loh hian Lalpa rilru a na thin. Zainain Pathian ralthuam famkim lak dan tur min hrilh. Ni tha lo a in do zawh theih nan tih hun khirh tak pawh lo thleng sela i hmachhawn theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh min ti nih chu. Tin thlarau thilim chuan rum sawi lei thei leh min tawngtai sak reng thin. Ani engtia nasa nge i lo tawngtai ve thin le? Cancer pakhat chanchin ka hrilh ang chu. Doctor te an beidawng vek tawh. A pumpuar chu ni telin a lo lian zel a, chutah chuan Pathian thua damna chu a zawng ta. Lalpa min tanpui rawh, Hallelujah, Lalpa i min chu fak rawh se tih ringawt i ni khatah vei sang khat chuang te ka sawi thin a ti. Lalpa chu ropui te chu Lalpa ta ni, indona chu Lalpa indona te, Pathian ralthuam famkim chu a la tlat a, doctor tena a thi ang an tih chu tihdam a ni ta, tennis a khel leh thei ta a nih chu mawle. Kan Pathian hi a beidawng ngai lo. Engatinge kan beidawn thin a, engatinge kan ṭah thin a, engatinge kan mittui a tlak leh thin le unau duh tak te u. Beidawna tur reng reng hi Lalpa hmelah a lang lo va, beiseina in an khat zawk a ni. Tum kha chu mumang mak deuh mai ka nei a. Chu ka mumangah chuan Lali sawi chhum chungain ka hmu nih chu. He rawngbawl hna ka ṭan hma daih hian ni. I hma dawhkan ka bua se kawng zal tak kawng a ti. Kha Lali sua mel kha aw mumang mah ni se a va mawi teh lul em. Hmangaihna khat a ni a, a hmelah chuan lungngaihna reng reng awm lo a, a hahdam thlak em em a ni. Chu hmel duhawm hmu tur chuan nangmah pawhin tih ve tur i nei a, nangmah pawhin thawh ve tur i nei a, cho chhuah tur pawh i nei bawk a ni. Tunah khawvel hmun hrang hrangah hian la hre loin awm takah kan tarlang duh a, Pathian kut an ti, a lo lang a an ti. Tin, chhum chungah chuan var sang takah chuan hremhmun te an an hmu a, eng mak tak mai te mihring kal lai te, eng chak tak mai a thlawk lai te tunan an hmu mek a ni. Bible kan en chuan vanah hun a hnuah chuan chhinchhiah te in hmu anga ti a tiraw? Ṭhangthar ten ka thun hria, pitar putar ten an mang an hmu anga ti. Ṭawng thar ten an ṭawng ang Lalpa ringtute chuan. Chu ṭawng thar chu eng nge kan tih chuan Isua hmangin a chanchin ka sawiin ṭawng thar chu lo ni ta. Zeinan ke kal thei nawm vang van lawmthu sawi tur in niin ka hria. Engatinge lawmthu hi kan sawi ngai loh le? Vawiinah kan ṭhinu pakhatin Facebook ah a lo post a, mi pakhat chu ti a kan nuihzat ṭhin a, bawng chaw sa ṭhin a ti. A bawng chaw sa cun Hallelujah Amen tiin ring deuh deuh in a sui a, a zai ṭhin a ti tah cun a tawp ah cun ral lehlam ah i bawng chaw sa le khan ral lehlam ah kan um reng a ti kha tia nangmah i au vak vak a ti. Cu cu an ti a ti. Aw bawngchaw ka sa ta tian kut ka ka sa ta te kut te ka sat lo in hliam lo kom thei vang tian lalpa nih lawmthu ka soi male ti. Kan zun thei avang te lawmthu soi tur kan lo ni tru. Ke kan kal thei vang ten lawmthu sawi tur kan lo nia, kan tawng thei avang ten lawmthu sawi tur kan nia, mi tam meng hmu thei kan awm avang ten lawmthu sawi tur kan nia. Chuvang chuan lawm Pathian raltu an famkim kan lak a ngaihna chhan chu Amar chu kein chuan a ngai engah mah kan ngai lova. Thalai tam tak te phei chuan khawvel an chen a. Miin khawvel pumin nei se, a nun caan si se, a ta ning e sawt ang a ti a. Kan nun nei kan ta an lo, kan thu an lo, it's my life te kan ti. Ti ve reng reng suh u. It's my life hi ka nun a ni, ka ta a ni tihna a ni lo. Man a lei in ni a sen min ti. Chu pawh thisen tlan kan ni. Lal Isua thisen tlan chiah i va a vuakna vual chuan zainah hian tihdam i ni ta. Tih thianghlim i lo ni ta. Siam thar i lo ni ta. Helai hmunah damna dinin lo kal in dam fek dawn, in chhuak dawn dam takin. Amah chu in chuan pawh Pathian ralthuam famkim tawngtaina thlah tham lo turin ka chah duh chu u ni. YouTube lo ngaithlatu duh tak i phone ah khan Pathian thu ngaihthlak tur tam tak awm an lawm i engate thil lawi lo mai mai i ngaihthlak thin. Bible kan en chuan than thu lama te an bing an chhing an ti tru. Than thu hian vanram min hruai thleng dawn lo. Nun kong min ko mu tu he Bible bok hian vanram min hruai min hruai thleng anga lal lukhum pawh min khum tir bawk ang. Zainah hi mi ti zat zong Lalpa fak le chawimawi khi in lo kal a va ropui em. Lalpan malsawm chu rawh se. Zainah hian kan taksa chu lo chhe mah sela, he ka taksa chu kal thei lo, wheelchair ah hian thu kumkhua dawn mah ila Lalpa rawng ka bawh chuan ka lawm tho ang. Lalpan dam a ti leh keinin dam kan tin ang lo a ni. Zainah hian unau duh tak te u. Engatinge dawngte hian thu chungin thu a sawi thin? Engatia dawngte hian hlim tein Pathian thu sawi a, natna khumah kum 20 chuang awm tawh sin, engatia la hlim Lalpa ka nei avangin? Isua ka nei rohlu ber, ka phumang rohlu ber Isua ka nei si. Khawvel rohlu chu engah mah ka ngai lo, sum leh pai hausak te engah mah ka ngai lo. Lalpa ka neih hi ka inchhuang ve tawk a ni. Zain an chhuan tur dik tak. tak pawh ka chhuang niin ka hria. Hmuh tur dik tak pawh Lalpan min hmuh tir niin ka hria. I la thi dawn, kei pawh ka thi dawn. Chumi hunah chuan maw Lalpan min la chawimawi ve dawn a ni. He leiah hian min chawimawi lo mah se la, he leiah mingthan leh ropuina min khum tir lo mah se, Lal Isua, Pathian ralthuam famkim ka lakna hian min la chawimawi ve dawn a ni. Zaindam lo leh awmpuitute pawn chuti chumi chu nei ve turin leh Pathian ropuina chang ngei turin a kohna chhanga lo kir turin kan sawm che u a ni. I hun ti thianghlim la, Lalpa pawl fo rawh. Pathian fate thian la chak lo te tanpuina malsawmna i dawn theihna turin a ti ang khan ka thianpa mitdel min boral san ta Ka ring lutuk a, ka lo kan lo che chhi ang khan kan rin loh deuh hian Setana hian thiam tak hian hrem hmun lamah min hruai luh a tum mek a, min bum mek a, chumi sal tana atang kan chhuah theihna turin kan mit te i nuai fai ang u, kan mit te i ming ang u, Pathian lam hawiin ban i phar ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak te a ngaithlatu leh lo thlirtu tena tisa leh thlarau a hlawkpuina neih thein tur mal min sawm sak la. Helai inkhawm te pawh i Lalpa min tih pung zel la, khawngaih takin Lalpa min kaihruai zel ang che tiin i malsawm thil tih theih tanpui kaihhruina kan dil e. Lalpa na tukzah dam te kan awm chuan i hlai inkhawmna kan nei leh ang, chutah pawh chuan Lalpa i mite rawn hruaikhawm leh la, thusawi tur te sermon tur te min pe leh in, finna leh remhriatna min pe kan zavai hian kan thinlung kan thlarau mit min tih men sak turin i malsawm tanpui thil tih theihna Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.